Uluk deuhin i ngau i lo ngaithla dawn nia aw. Le i hming te, veng hming te self introduction nei rawh le. Ka hming chu David Lut a nia, Saint David School Train lo kal ni. Saint David School Train maw? Ale, naupang fel takin i zam suh aw. I zam em? I zam lo maw? Tute nge rawn hruai che? A nu leh pa. A nu leh pa in maw rawn hruai che? Fel hle mai, zam reng reng suh aw. I len hunah enge ni tum le? Engmah. Tha. Len hunah engmah ni tum lova tha khawp mai. Naupang fel tak pawh i ni ka ring. Inchiu te i hlau em? Hlau maw? A tha e. I nu leh pa in a rawn kalpui bawk che a, zam reng reng suh aw. Pakhatna nih ngei tum dawn nia aw. Hashim. Can you repeat the word? Hashim. Hashim. May I have a definition please? Hashim tih awmzia chu Thil lian, thil lian pui sawina Hashum. American ho chuan engtin an tih kan hre chiah lo va, Hashum an ti ni maithei a, helai Pu Sawma dictionary atang chuan Hashum a ni. H A A A. S U M M M M dot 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 hash m. E thiam khawp mai, i ti dik tlat mai. A dawt leh i lo ngaithla leh dawn nia aw, i thiam lutuk, i thiam lutuk tlat. I zawhna leh tur chu lo ngaithla anga ka rawn sawi leh dawn a ni. Uluk deuhin lo ngaihthlak tur aw. Hawi hawi lo la aw. Zam lo maw? Umm a tha. Ngaw rawh thaw han la phawt teh i zam a ni. Umm umm ready aw. Halmpra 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 May I have a definition please? Hang pah awmzia chu chakna thuruk laih chhuah a la awm si lo, inpho chhuak tura tih si, zing atanga bei tan char char leh tlai atanga tlem ei a bei leh tih sawina ham prah. H A M P P A R H A H H A Hempreh. A pawi khawp mai, a dik lo tlat mai. I thiam hmel tehlul nen i thiam lo ang reng khawp mai. I thiam thei tehlul nen i rilru van chak lo em em ve. Nia hria lo awm. Aw a that chu a dang ti leng aw. Tunah chuan i tih dik ngei ngei tawh ngai aw. Naupang fel tak i nih kha kan hre reng a nia. Hlau reng reng suh aw, hlau thawng suh aw ti leh char char rawh aw. Can I have a definition please? A definition dik taka hi a awm chiah lo va, i risk a ngai dawn ni. I risk a ngai dawn a ni. Naupang tawng zir tan tirina an thil sawi tum an la sawi fiah theih si loh sawina a ni. H A H A weng weng weh. A dik lo tlat mai. Pawi hle mai. I thiam khawp mai. Tun chiah chuan si nei tawh. I tih dik lo chuan i thiam lo ber Mizoramah. Thiam lo tawp te nei lian ber i thiam ngai ni. Khawngaih thluak chuvangin i thiam angai an tawp mai a ni. Tih kha pawimawh lutuk a ni. Tunah chuan i tih leh tur chu a phrah! A phrah! Can you repeat that please? Haphrah! Haphrah! May I have the definition please? Rilru thawveng thut, inrin loh lai taka rilru thawveng thut sawiina an awm vek. H A N A U N P R A G H G G H dot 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 Hanpra! A pawi hle mai. A dik lo tlat mai. I thiam thei lo a ni. Rawn tel lei tum em kum tharah? A tha, tel tawh suh. I rilru na em? I chhungten an lo en bawk si che i rilru na viau em? Tel lei tum tawh lo maw? Umm a tha e, kan lawm e, i thiam ve tho mai, thiam lo lutuk chu i ni bik lo aw, a tha chu a ni, i rawn tel ve leh dawn nei thei chuan aw zawk a na. Umm a nu ten pakhat na i dawn lo chuan tel tawh suh tia tel tawh dawn lo. Umm a tha, umm a nih leh i nu te chuan tel tawh suh an ti che sia pakhat na i nih dawn loh chuan a nih leh pakhat na nih dawn leh dawn lo hriat si lo va, pawi khawp mai. A nih leh aw, kan lawm e. Uluk deuhin i ngau i lo ngaithla dawn nia aw. Tunge i hming le self introduction han nei rawh le, i school luhna te sawi rawh le. Ka hming chu Anthony Chhuanvawra a ni a, ka pa chu Michael Lalunghnema a ni a, ka nu chu Daina Ruatpui a ni. Saint Saint Participate School atanga lo kal ka ni. Saint Participate School atangin maw? Umm. Ka khawp mai. Uluk deuhin lo ngaithla rawh aw. Umm. Uluk deuhin i ngaithla anga i zam em? Zam deuh. A tha. Zam lo tur aw. Mahse aw, tha deuhin fiah fel fek fawkin min chhang dawn nia aw. Umm. Dishum! Dishum. May have a definition please? Defi awmzia chu Hindi film kan en thin a, kut an inthlak ri sawina te pawh a ni thei a, tin pum nuam lo ina a rawn hrin chhuah te pawh a ni thei a ni. Dishum. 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 D I S H O O M Dishum. Tha khawp mai, thiam khawp mai. In ring rawh aw. A dang a rawn ti leh dawn ni. Ange Ange. Can you repeat the word please? Ange. Ange. Awmzia chu nula kawngkal tlangvalin an lo chhai emaw, inchei mawi deuh thian ten a inchei nalh hle mai an lo tihna, an lo chheihna te pawh a ni thei. Ange. Ange. E I N C H Ange. A dik tlat mai, thiam hle mai a. Nih, in ring em? Umm, ring e. Dang ti leh rawh aw. Umm. A Christian! A Christian. A Christian! May I have a definition please? Awmzia awm lo tihna. Engmah awmzia a nei chuang lo he thil hian tihna. A Christian. A Christian. American ho chuan a Christian an ti. A Christian. A Christian. A Christian. Usawma dictionary ah chuan a Christian. A Christian. Akhrsum. A A K H I R S H H S H M M M M M Akhrsum. A dik tlat mai, thiam hle mai. I thluak a tha hle mai. I hrisel lo nain i thluak a tha ni maw? I hrisel loh hmel nain. Umm. Niang. A nih tak chu. Inring maw? Umm, ring e. A klumple! A klumple! A klumple! Can you repeat the word please? Sawi nawn har khawp mai. A klumple! A klumple! A klumple! A klumble! A klumble! May I have a definition please? Thil changkang tak sawi tumna sawi hlei thei si lo. A klumble! A klumble! A T H L U M B L E H H H H H A thlum ble. Umm a tha, a dik khawp mai. Khan final i lut a ni, final ah tha deuhin i rawn ti leh dawn nia aw. Umm kan lam dan tur te uluk deuhin i lo ngaithla ang a, lam nawn leh rawh i tiang awmzia pawh min zawt thei ang aw. Tichuan Pu Sawma dictionary kan hmang dawn a ni, keini chuan kan intihsiakna turah FT spelling bee intihsiak dawn a ni a, ruk deuhin ka ngaithla dawn nia aw, tha deuhin ti dawn nia aw. Kai le i hming leh veng hming te eh self introduction sawi rawh le, school hming te. Ka hming chu Lalrobata a ni a, ka pa chu Rallian Tawna a ni a, ka nu chu Thangrivungi a ni. Tuirihum atanga rawn kal kan ni. Eng school atang nge lo kal le? Sawi rawh le. Ka school luhna chu Sir Francis Memorial a ni. Sir Francis Memorial School atang maw? Aw, Sir Francis. I zam em? Ai zam lo. Tha deuh in ti rawh aw. Aw. Tunge rawn hruai che? Ani leh apa ten. Ani leh apa ten maw? An tuipui che a ni maw spelling bee hi? Aw, tuipui a ni ve mai. A ni maw? Khuai te min lak pui thin. Eh, a nih tak chu. A nih leh tha deuh in chhang dawn nia aw, zam reng reng suh aw. Hei hi i zawhna tur chu ni ang aw. Ruk deuh in ngaithlang che aw. Fiah fel fek fawk in min chhang dawn nia. Hei! Phuh! Hei! Phuh! Hei! Phuh! May I have a definition please? Hei! Phuh! Hnar za hreawm sawichhuahna a ni. Hei! Phuh! American ho chuan Hakum an ti. Hakum! Hei! Phuh! Pu Sawma dictionary ah chuan Hei! Phuh! Hei! Phuh! H E I H P H U U U U H comma Hei phrr. A dik a ni. Tha khawp mai. Grrrra! Grrrra! Can you repeat the word? Grrrra! A awmzia chu sawi tum nei lo a pawt vel mai mai sawi tumna a ni. Grrrra! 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 Karura! Film velah te pawh in hmu fo thin ang an sawi chu. Karura! Karura. K A N kan E N in A N I ni kan in a ni. Dik lo tlat mai pawi khawp mai. Chang deuh in ti leh rawh aw, chance in a nei nia. Apostla. Apostla. Apple-sla. Can you repeat the word? Apple-sla. May I have a definition please? Apple-sla chu thil ei tur inpek dan sawi na mai a ni. Apple-sla. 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 A P P L E dot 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 S L A A H H Apple sla. A dik tlat mai, thiam khawp mai. Tang nasa rawh aw. Awle. I tih dik loh chuan. Ang sheng ge. Can you repeat the word? Ang sheng ge. Ang sheng ge. Ang sheng ge. Ang sheng ge. American ho chuan Ancient Girls an ti. May I have a definition please? A awmzia chu a awmzia awm lo tihna a ni. Ancient Girl. Ancient Girl. Ancient Girl. Film ah hmeichhe intino deuh deuh pawn an sawi thin. Ancient Girl. E E E E N G G G G G G S H A E I N G Ansheng G R A A A A I H Ansheng Greh. A dik tlat mai, thiam khawp mai. Lal Robert-a mawi nih kha. Lal Robert-a i thiam khawp mai. School ah inzir nasa thin hle ni ang ka ring. A Ashabra. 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 Uluk deuh ngai thla rawh aw. Ashabra. Ashabra. Can you repeat the word? Ashabra. Ashabra. May I have a definition please? Awmzia chu puan pho zinga mi pakhat sawi na mai a ni. Ashabra. A S I A B R A A A A A A Ashabra. Dik a ni, tha khawp mai. A tha lutuk e. Tikhan final i lut a ni. Final ah tha deuhin i rawn ti leh dawn nia.